Aw la thlir tute ka lo lawm leh vek cheu hei David-a thihna chungchangah khan a thianpa Duhsaka nu kha a rawn tawng chhuak ve leh ta a khami chungchangah khan eng thil thil nge rawn sawi tih te eng thil nge Duhsaka tan zawngin thil a sawi ang tih te David-a tan zawngin thil a sawi ang tih te khatiang thleng khanin kan lo chik ang a kan lo ngaithla dawn nia en ho phawt ang. Pa boral ta David a thianpa nu tunah han ka bulah a thu a, an zan sa ni 18 zan an thil tawn dan te kha kan han zawt dawn a ni. Engtin nge in i fapa kha an ko tih i hriat a, engtin nge in han i thil tawn dana kha i hriat dana kha han sawi teh le. A chaw kan lo ei a, kei phei chu ka ei kham tawh a, ani kha la kham lo deuh a, chuanin BDP kha a lo kal a, tunge rawn kotu che kha hming ka hre lo a, Padingte fapa ti mai ang kha khan a rawn ko a, ih chuan enge ni ta a ka ti a, a ni vak lo ve khutah BDP office ah kan hmu lawk duh a ti mai a, chuan a insiam sawk sawk a kawr lum te kha ka pe a kal thla a, chuan han awm ve mai ka tum a, a fel tawh sia mah hi damdawi ti tawh si lo a hlawh te pawh min pe ve thlap thlap a ka lawm a kan nupa ten sawi leh sawi hnu ten than em i ngai veng a, tun hman damdawi lo ti nasa hrehawm pawn i thawh hah che chuan in zu te pawh u pum khat te chu lam la in la leng lo la lawmawm dawn lutuk vawt bawm te pawh kan nei veng te kan ti maw ten kan hlim tlan lai tak a nia chuan mut ka tum a ka rilru hian a nuam theih ngang lo eng nge maw awmzia leh a fel nen aw ka ti maw ka zu chhuk chu mi an lo tam tawh lutuk a a ri pawp pawp mai a, David-a nu leh a farnu pawh a lo awm a, chuan a au ruai ruai ri a na lutuk tih ri kha ka hria. Hetian ka mittui hi a imi ṭah belh khan a sur zung zung a, sitep ah khan ten ka kal ve mai thei lo, ka kutin ten ka nem a ten ka kal chho a, ih MHCP nula pakhat. David-a nu chauh khanin a fapa ṭap thawm mangang ri kha ti mai ang. Kha chauh kha a hre bik lo a, Duhsaka nu pawh hian a fapa mang ang thawm hlau ri kha a hre ve a ni V D P te an vuak lai khanin. Chutiang kawp chuanin Duhsaka leh David-a hi an ngaihsa a ni a, a pawi tak zet a ni. An ka pi chho suh kawng an khar luh an phal lo a tia, ai ka chho lui dawn ka tia, chho suh chho suh min tia ka ka kal lui a ti khan chuan kawngkhar hnuai lam awng deuh ah khan khawngaih takin tihian awi khawngaih takin vaw tawh teh suan a em ih an tap nasa lutuk ngaidam rawh u Pathian hmingin ka ti khan au lawm lawm a na tawk hian kawng hian rawn hawn ka cut dawr a chumi hnuah a luh theih loh min tia min nam a. VDP in chung kha temple chuan dang lo se ka tla thla daih ang keimah ka chak lo bawk min nam na ve bawk nen chuan aw in chhunga vawtu te ho khan a tu ber nge chu min nam dawr tu kha ka hre tawh chuang lo va awi khawngaih takin vawt tawh lo hram lo ka ti chhuk rawh chhuk rawh chhuk rawh an ti a. Umm hei duhsaka nu pawh an lo nam a an nam thla tep a nia a dang tu la awm hlauh a a van ni takzet a ni. Min kai ber tu pawh hrelo te khan min kai thla dawt dawt a, chuan Tea a hnuaia in luah tupa VDP englo ve tho pawh khu khumi nen khuan khawngaih takin awi Tea lo bu tawh teh su min chawm tur ni bawk se engmah dam lo se leina ka nei dawn lo a ka tia ka tawng nei thei lo ka tap zawih zawih a inchungah an lo rum tawk tawk bawk nen khan. In nufa chu min awm hetah hian. Aw ka tu pakhat nen. Chuan nia kan vaw tawh lo ang, kan kan ti tawh dawn hleinem haw rawh ngaih tha deuhin haw rawh min ti a, vawi sawm dawn lai min ti ka haw duh lawk lo tawp a, han haw rawh u kan vaw tawh dawn lo a ti a, nia pate lo vaw tawh hram hram su aw engmah dam lo in kalpuina pawh ka nei dawn lo nia, tin a bakah kha a nuthang pawn an inpuang tawh a kan la e an ti a, ngaidam rawh u kan tia, ih khawngaih takin lo ngaidam hram hram rawh u aw. An inpuan tawh chuan in duh leh home ah pawh in dang a, in duh leh zel ah pawh in dang a, police ah pawh in duh ang ang in tiang a khaw ten vaw su ka ti lawm lawm a aw kan vaw tawh lawng te te nama ten ka haw ve mai a, in ka thleng a hah pawh ka hahdam hman lo khan min ko thla leh ta maw an lo vawn a, hei an thusawi mumal pawh awm tawh lo a kei pawn ka ti vuak te chawl ula ih harh fim in. Kan lo vaw tawh lo ang tia ngaihdam te pawh an dil a. An ruk a nih thu te pawn puang a amaherawh chu hei an vaw lui leh an vaw lui leh nghat a chuta karah an vuak lui mai vuak lui mai duh tawk lovin an vawhlum an vawhlum hial a ni a dawt an sawi chiang bal tihna a ni a V D P te hianin tum reng avangin thah an tum tih chu a chiang viau awm e ngaihdam dil vek tawh hnu pawha an la vuak lui ngat a nih chuanin tum reng avanga tual thahna kan ti thei ang chu. Dang pawn zawt lem pawh ka ti. Ka thusawi hi ih an ngaithla lem lo a ni nuaih nuaih ta maw tikhan ring deuh deuh te pawh chuan ka au ve a. Chuan i hawnsan chu dar dar engzat bawr vel ang i hawnsan? Ih chutia ka hawnsan chuan dar kua lai ri tawh ang. Chuan min rawn ko leh khan kan haw tawh lo a, kan awm ta char char a, an rak nasa bawk sia. Chu a nuthangin ena kan han kal leh kawng an hawn chiah kha David-a khan a nu kha a rawn bawh a, ka nu na lutuk min chhan rawh a ti a. Chuan a nu helai hi a vuan bet ta, a nu pawh kha an hnuk lut tel a nu khan a zui lut a, chuan an nu pawn an tlu kha David-a kha vuah kan chawl lo a, an vuah a, a nu khel heng lai te pawh hian vaw tel a, a farnu nu pawn a hmu ve tho a. Kei pawh mit fiah mang lo chuan ka hmuh a mittui nen chuan khati khanin min hnawt chhuak leh ta lei lamah kan awm a tih ngaih. David-a nu pawh khan lo hnuk lut tel a nih hmel a he sawi dan hian an rapthlak khawp mai a kumpuan duty V D P te khatiang khawp khanin an che na a nia hrem chuan phu ngawih ngawih a ni. Tunah hianin jail an la awm reng nge awm reng lo tih chu thuneitute lam kut ni sela a hremna na thei ang ber hi an phur an phu hliah hliah a ni dam chhung zel tan thlak an ni. A pawh awm si lo a ih police e ka ti ih pastor quarter ah zu kal mai la ngaihdam zu dil ang tiang chuan an thi mai ang kan ti a David a nu nen chuanin kan zu kal a kan theih ang tawkin an fel kan ti lo an fel lo lutuk a an lo la a nih pawn a buah kan chawl si lo heti ngawr ngawr a ni si a khawngaih takin ih min ngaidam ula. Puk chawi chawp te pawn an lak ang chu engzat nge an lak tih te khan kan zawt a, sing hnih leh sang ruk an tia mawni rulh dan te pawh kan ngaihtuah a kan ti a mahse pastor. Hei tak hi kan lo sawi tawh thin ang khanin sing hnih sang ruk tiin thenkhat hian a hria hei duhsaka nu pawh hian a hre chiang lo a emawni a ti a ti zawk a a ni a ti lo a ni. Thuneitute kutah ka hlan tawh a, ka thu a awm tawh lo va, ka intih theih ka nei lo a ti ta maw? Khawngaih chu kan zu dil ve nasa kan theih ang angin maw? Tichuan min lo chhang a, kan hawng a, pawn thleng chu min thlah a, tian beidawng taka kan hawn Khanin waiting seat ah BDP hall thlen hmaah khian kan thu khawm leh a. Deputy nu nen chuan mi pastor quarter ah chuan in kal. Aw. Kan han chho a, kan han thu a rei vak lo kha chuan reh a. Ka tah chuan a tlai tawh lutuk tlai pawh maw 12 a pel hial tawh lo maw le. Chuan an reh mai hawnsan chi nge engtin nge an tih chanchin te zawt ila. Kan ṭin dawn pawn kan ṭin anga kan tia kan han kal kha chu hei David-a kha lo chau tawh motor chhungah maw a nu khan an ṭap lawp lawp a David David-a te an sawi a an han ko va an lo zawn lut tawh a ih chhawn tur a awm tawh lo a nih chu tikhan ih motor khan an phur chho. Uaimete thuchhuah khanin airfield uaimete unconscious in awm an awm a awm an ti a unconscious in a awm an ti ringawt mai a an vuak an hlap thu kha an sawi tel lo va an dawp an ti ringawt a ni an ni kha chuan an thil tih sual kha V D P te thil tih sual kha sawi film sak an tum a ni aw a tih theih hial a video an lak thu te pawh an sawi a amaherawhchu video an lak khan rawn pho lang ngam tlat lo nge. an nei lo a thu a thu maiin an nei zawk tih kha khalai tak kha hriat chak awm chu a ni ta a ni. Va keini kha theih leh theih loin a rawn inhnuk thla a step ah ka ke phah hian a em mai ke phah min vua te taksa te na chhawmin kan chhawm a kan chawl chho zel a kan paw theih bawk si lo va. Rum rum chungin theih leh theih loin zawi zawiin kan han thleng a, ka ril aṭam a tia eitur ka siam chak khanin dar thum a ri tep. Dar hnih leh tih velah ei kan siam a tikhan ka mut tir a, ka bu zam thal thei lo. Ka chumi na, ka khami na tia ka helai hian ka thaw ka kalh a ti bawk a, khami zan kha chu kan mu lo ang a ni. Tichuanin a duk zingah khanin David-a kha boral tih kha kan hre ve ta. Ka insiam sawk sawk a, ka zu kal a. Ka zu kal chhung chuanin Police hianin amah hi damdawiin an lo hruai a, ka han hawn chuan a lo awm lo va. Awi ka taksa na lutuk maw, cheng khat mah ka nei si lo, ka nu keiman motor ka chang e, ka thi lo chauh a ni a rawn ti hawk a. Chuan mi motor a chan? Zembawk atangin a niang. Mi kal haw, airfield kal haw mi pakhat khanin a rawn phur haw ta hlauh a. A van nei hle mai a zia boat train a thi lo chauh a mi pakhatin a phur haw hlauh a ni chuthiang khawp chuan vanduai an tawk a ni khami zan khanin a hreawm tur zia chu ngaihtuah ta ila keini pawh ni ta ila chau tawngkhawng mi sawisak hrep tawh hnu V D P te sawisak hrep tawh hnuah khatia. Kian kala chu a ngaihnawm dawn lo ni a thui tawh nen a van nei khawp mai a hei hruai haw tu a hmu hlauh mai a dam takin in a thleng thei a ni. Chu chu tihian inah kan neih ang na chhawkna te kha vitamin te ka lei sak a chuan kan pu ten min khawngaih a damlo kanna te kha min han pe a. Chungte chu damdawi te, pumpui chakna te eng engemaw te vawn tlai hian ka lei sak dawn a mi ka tia. A keimahni nupa te hi kan unau dang te khawhla deuh deuh ah an awm a, kan fanu te pahnih lah ni se Zokhawthar lamah an awm a, umm ka pianpui chu khutah Kolasib ah a harsa ve bak berh deuhin an chhungkuain an awm ve a. Helai hian kan nuta Valsena bawlhhlawh la sawn a awm ve a ni pawh tisawnin a thawk chawp chawp a, ei chawp chawp a ni ve mek an harsa tlang khawp a. Ani hemi vengah hianin kum inzangin awm tawh. Hemi vengah hian kum riat kan awm nanin ka hria. Hei ka naute pawm laia bawk bak theih laiin kan awm a maw? Anih chu chuan. Enge Zoram mipuite hnenah hian enge han sawi duh te nei em? Han sawi duh em em pawh hetiang kan nei hran chuang lo a hetia kan fate an lo sual emaw sual lo emaw ih eizawng tu ber zah ngai tak rawh u zah ngai tura khawngaih kan dil ngawih ngawih a engah mah min han bengkhawn lo a ih kan ei bel ber hetianga min han vuak sil awn sak te hi ih a na ka ti a min lo hriatpui ve sela ka duh a chu chu ni mai han sawi vak tur pawh ka hre chhuak lo. Tunah hian Umm kha kha a nia duhsaka nu chu a nei a nei bel ve ber a nia a fapa kha hnathawk tu ber chuanin damdawi a nghei tawh thu te pawh a nu khan a rawn sawi a nia chutiang kawp chuan insiam that a lo tum lai mek a nih hmel a a sawi dan atangin khatian ei bel ber hnathawk tu ber an lo vuak kha chu. a tuartu tan chuanin a na viau dawn a ni pawh chu ni sela a tih chin zawng kha ni se ngei dan te comment section lamah rawn sawi ve dawn nia.